Michael Siaking Nicholas YouTube channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, vawiin ni 24 February thla 2025 a ni a. Nichin mai khanin mi pakhat chesual palin a hnathawk kal tur hlim en lamah a chesual a boral zui a ni tih kan hria a. Tah chuanin ah thu chiang zawk te hre turin khawtlang hruaitu te ka va biak pawp na tun tumah hian kan ngaithla ho dawn a ni. Hei a pawi thin hle mai a, nimin leh vawiinah ringawt pawh thihna chungchangah hian video vawi thum ka siamna tur a ni ta nghe nghe a, a pawi thin hle mai a, thihna chhiat kan tawhna leh vanduaina kan tawhna chungchang kan hre zel a, tin kan vanduai tawh dan te ah a then chu tha lo em em mai a, engpawh ni se engkimah mipui te fimkhur kan tum ang a, vanduaina te chu kan chungah thleng vek thei a ni. Amaherawh chu accident vang liau liau eng emaw avang te pawha kan chungah hian thil tha lo thleng thei a nih avangin inven fimkhur leh zual te pawh a tha awm e. Engpawh ni se call record kan ngaithlang a, tichuanin like leh subscribe te min lo pek sak ula video dang nena kan inhmuh leh theuh theihna turin umm ngaithla ang. Aw Rothua mah nia maw? E e e a nih chu kha a vanduai tawhna chungchang te kan lo hria maw? Zalen News khanin darkar khat liam ta vel khanin a rawn post hlawl a, chu chu ka lo hmu a kan rawn bawh zui a, khatah khanin engtin nge ni a huan kal tur a va chet sual dan te a mit a hmutu te an awm em enge Tikhanin an va hmuh dan te leh chanchin kha a chiang deuh zawkin detail deuh khan i hriat ang ang kha min lo hrilh ve dawn em mawni le ka ti. Aw. Nia, nia tukin khan zing an zing an kal a, dar sarih vel te pawh khan hetah kawnah te pawh hmutu an lo awm a, tichuan i hlimena inhlawh tur a nia. An thian dunin an kal a, a kalpui pa kha thlamah an peng zawk kha ni awm e. A chet sual lai tak hi mit a hmu tun awm lem lo a. Chuan an zuk an inzui thla an zu hmuh chuan kawrah khan a lu vit zawng hian a ke lampang a sang zawng a awmin lung khawk rawk karah hian a lo inzep a, chu chu a tlu sual An an ni ta ber chuan kan hria nih hi. Umm a nih chu a zia lo hle mai a chu chu nia kha kha a tlak thlak na kha umm fit li bawr vel khan an sawi a ni. Umm. Kha kha fit li ai a sang nge nia a hmun a awm va kal tek in nia. Ni chiah lo ve fit sawm fit sawm tho vel chu ni ve ang. E nia chu chu lawm kan zawh kher la chhan che pawh fit li lakah chuanin mihring te chuanin hma hun kan sawi thei lo a vanduaina te hi chu kan pumpelh thei chuang lo a amaherawh chu fit li bawr vel leka tlangval tha lai han tla han che sual a han thi em tura han ngaihna han ngaih lohna chin kha ka lo nei deuh a a lo nih tak chu mawle khati lai kha kan hmuh danah chuan A chhawr dawh ang deuh teh hian a awm a maw? Aw. A a chhawng ang deuh teh hian. Umm. Tah teh chuan vawi khat a tlanga in bin thla ta mai. A ring sawh zawng teh hian a tla fuh ve viau a ni hmel. Umm. A nih tak chu aw khawngaihthlak khawp mai a. Tichuanin tikhanin ah kan lo hriat danah kha chuanin a thianpa nge a hma a hma lama lo kal tawh te huan sam tura lo kal ve nge ni a, huan a va kal hrim hrim te khanin a rei tak em avang khanin an va ngaichang an va bawh zui a, an va zawng a tih te pawh kha a awm a kha kha thil thlen dan enge ni kha ti lai a va hmu tu pa ber te pawn. Ni lem chiah lo ve, thian dun a kal thla dun an nia maw chu chu amah te hi chu han ri that that chi an kal kawng kal reh reh te hi an ri that that chi mi taima tih takah hian a nia. Chuan sawi ang khan i thlam an thlen khami a chetsualna thlen hma deuh hian thlam pakhat a awm a. Tah te chuan a pensan ni awm e a kalpui pah khan kha kha i kalsan a maw in ti nge niang um zui pah deuh hian a awm nge niang aw tih te rin zawn thu mai mai nia. I a tlu sual tih pawh hre lo khan tikhan an hnungah khan A kalpui pa chuan a zui thla ve leh mai a. Aw. Tah chuan khati khan a lo awm ta si a ni awm e. Umm, a ni tak chu. Khati lai vengah chuan amah hi in hmu fo in a rinawm a, a hmel hmelhriat te pawhin hmelhriat in a rinawm a. Amah hi eng ang mi nge nih tih te leh Aizawl veng a awm sa nge Aizawl veng hlun nge nih a, khawi khua nge nih tih te kha min hrilh thei em le? A ni e, amah hi patlawm ngai a hawi harh i ri thar thar mai teh hi nia biak nuam a hnathawh eng emaw reh reh pawh a khang hmu vai leh eng emaw pawh an sawm a. A ni sen sa hnuaiah pawh nui ar ar reng peih i pakawm nuam deuh mai i tuma pawi sawi eh tum lo chi pawi sawi hlau aw i mi pawh sawi mi chhiatna pawh sawi lem lo tiang ang chi kha a ni a panel awm tak te reuh hi a ni a a kan vengah phei chuan hre lo an awm lo ang tih ang vel a ni kum sawm paruk kum sawm paruk hi hei kan vengah a rawn tal tawh a chuan hei kan han hriat dan chuan a hma atang pawn kan hre tawh tho va khimi vaphai Saiphumphai kan tih atanga rawn lut thla hi a nih hmel a, chuan kan vengah hian kum 60 vel hi ti hian mi in an luah te, a changin ah mi inah te tinghan a remchan ang ang hian a khawsa a, hnathawk kual reng reng hian a hnathawh tur hi indaih lo khawp hian a tlawm ngaiin a fel fai reuh a, chuteh chu A chanchin tlangpui chu ni deuh mai a. A taima ve hle ni tih kha hriat a nuam. Aw taima mi taima tak a ni. A nih chuan amah kha kum engzat bawr vel nge? Tunah hian kum 40 ni chuan kan hria. E e e tlangval senior ve tawh lampang. Aw tlangval senior han tih ve tur ang chi chu ni ve tawh. A nih chu mawle a zia lo khawp mai a nia. Tichuanin engtin nge ni? Hna ruang te engtin nge in han Aaa tunah hianin a la awm nge nia chhungte lamina an rawn hruai dawn nge nia engtin nge kha lai vel a kha. Nia, tikhan ramhnuai atang chuan kan han la chhuak a, Hlimen ram a nih ang khan Hlimen yma te pawn min lo buaipui a, kuang te min lo pe bawk a, puan te pawh te pangpar ten min thlah a, Hlimen yma hall ah thlahna hun tawi te kan han hmang a, chutia chumi chhung vel chuan a chhungte nen pawh inbiak pawh reng a nia. Chuan anni lam hian a khitah a pa phumna lamah Vaphai lamah chuan kan phur chho mai ange an rawn ti a. Chuan hei tunah hian kan vengah vantlang inah A thlahna hun te kan han hmang zo chiah a, an phur liam fel deuh chiah a ni e. A patea hetah Aizawla Zema bawkah hian a awm ka awm a tia, chu chuan a rawn hruai a ruang phurna tur nen. Chuan a kar hmasa lam te khan mithi pahnih tlaivarpui thak thak a yma lam hian kan han nei a kan veng chhungah. Chungte leh tunah pawh thlan hung ngai te kan la nia. Hangte vang khan a zui chho tur lam hi chu kan han inruahman ta chiah lo mai, a lam a hla deuh ve bawk nen hian. Nia Vaphai te chu han chhak em mai maw? Aw, han chhak ve deuh hlek a aw. Aw, ania kha thlalak ah te khanin ka lo hmu a maw? Aw. Kha thalai te pawh ramah khanin amah va buaipui a, va che chhuak khan thahnem hle in ka lo hria a. Umm, thahnem ang reng khawp mai. Aw, ti tha khawp mai. Hlimen ram chhunga che sual a nih angin Hlimen yma ten min lo buaipui nasa khawp mai a, kuang kuang ten min thlah a, puan nen a mipui te pawn pangpar te nen te min thlah a, tin hetah veng chhungah kan han la phei a, veng chhung mipui puan nen a lainatna zawng zawng an rawn lan tir a, tah khan yma ang chuan kan lawmthu sawi theih lawmthu kan sawina Bak hi chu a sawi tur vak ka hre lo e a, chu kan lawmthu sawina ni mai rawh se. Awle, a lawm lutuk e hun min lo pe hram hram a ka lawm lutuk e aw. Awle, awle. Awle.